Chibai ule, Pathian khawngaihna leh zahngaihna ropui tak avangin kan zirlai Hebrai mite hnena lehkha thawn kan chhunzawm leh thei dawn a. Zirlai 226na a lo ni ta a, kan thupui atan Pathian chu a thutiamah a rinawm tih hi a ni ang a. Tin, kan zirlai tur chu Hebrai bungruk chang 13 atanga chang 20 hi a ni dawn a, i lo ngaithla ang u. Pathianin Abrahama hnena thu a rawn tiam lai khan amah aia ropui zawk chhala chhia a chham theih loh avangin amah leh amah inchhalin, Mathei lovin mal ka sawmsak ngei ngei ang che, tiin chhia a chham ta a. Chutichuan thil tiam chu a hmu ta ngei a. Mihringte hian an aia ropui zawk chhalin chhia an chham thin a ni. An inhnialna tinrengah pawh tihtawpna a ni thin. Pathian chuan a thutiam dawngtu turte hnenah a thu a thlak mai mai dawn lo tih chiang taka tih lan a duh a, chhe chhamin a ti nghet a. Pathian dawrual a nih lohna thil danglam thei lo pahnih avangin keini inchhanhim nan kan hmaah beiseina dah chu chelh tura tlan te hian fuihna nasa tak kan neih theihna turin Chu beiseina chu nunna thir chak aiah kan nei a, rinawm leh nghet tak a ni. Puanzar chhunga miah pawh chuan a lut a, chutah chuan Isua Melkisedeka awm dan anga chatuan puithiam lal ber lo ni tawhin kan tan hmahruaituah a lo lut ta a. Lalpana thu malmin sawmsak rawh se. Chang 13 atanga chang 15 ah hian Pathianin Abrahama hnenah tum thum lai thu a tiamna Genesis ah kan hmu a. Genesis bung 12 chang 7 ah ram tiama lut tura a koh chhuah thu kan hmu a. Genesis bung 70 chang 5 leh chang 6 ah a thlah te tihpun tur thu tiam kan hmu leh a. Genesis bung 18 chang 18 ah a thu tiam te a sawi nawnna kan hmu bawk. He mi kan chang sawi laia a sawi thu tiam tak erawh hi chu Genesis bung 22 chang 16 atanga 18 a mi hi niin a lang a. He thu hi Lukan a chanchin tha bung khat chang 73 atanga 75 ah a sawi lang a. A sawitu erawh chu Puithiam Zakaria a ni a, a fapa Johana chungchanga a sawi chhuah a ni. Lalpan amah leh amah inchala chhia a chham thu hi Lalpa van tirh kovin Abrahama fapa duh tak pawh ui lova a hlan zawh khan a hrilh a ni. Chang 16 ah mihring ten kan aia ropui zawk te chhala chhia kan chham thin zia atangin Pathian aia ropui an awm loh zia a tar chhuak a. Pathian chuan amah aia ropui an awm loh avangin amah leh amah inchalin chhia a chham a ti a ni. Helai thua helai thua sawi chhuahna chhan hi a hma thu chang 12 ah Hebrai mite chu Krista a thutiam te chang tura a duh thu hrilha a fuihna thu kha ti nghet turin a ni. Abraham a rinawma a rinawm avanga Pathian thutiam te a chang angin an hnena thutiamtu chu Abrahama hnena thutiamtu rinawm a thutiam ti thlawn ngai lo bawk chu a ni a. Chuvangin an thutiam hmuh te chu an chang ngei dawn a ni a ti a ni. Helaia Abrahama hnena thutiam Abrahaman chhel taka a tuar chhuah hnua a hmuh te chu a thlah te tihpun te, a thlah ten an do te an hnehna tur leh a thlah khawvela hnam tin an thawven tur thu te an ni a. Heng hi Abrahama hian a dam laiin a hmu lova a hnua lo thleng tur atan thutiam dawngtu ber a nih avangin a hming tumtu a ni a. Pa nih pawh tun thleng hian a lo chang ta a ni. A thlah te tih hi chi hnihin a chhui thei ang a, pakhatah chuan a thal be a piang te, a pahnihnaah chuan rinna a fa te. A eng zawk zawkah pawh hian tihpunin a awm. A thlah ten an do te an hneh tur chungchangah erawh chuan tisa dana Abrahama thlah ten an do te an hneh lo zing hle. Lalpa thua an awm emaw an do chuan an hneh thin. Lalpa lalropui tak lo piang tur chuan Messia tihna a ni ang. An lei do te a rawn hneh sakin. an hnam ti thawveng ang, an hnam a ti thawveng ang tih chu nghet takin an beisei thin. Abrahama hnena thutiamte chu tisa thil takin rawn ti dik vek turah an ngai a ni. Hei hi Messia lo piang tur an nghahhlelh em em na chhan a ni a, an thelh em em na chhan pawh a ni bawk. Pathian thu chhuitu tam tak chuan Judaten Messia an beisei ang tak hian a lo kal leh ngei dawn a, thutiamte chu a rawn ti dik vek ang. A lalthutthleng pawh Davida lalthutthleng aia ropuiin a chawi sang ang, an ti. A lehlamah chuan Abrahama thlah rinna mi te leido Setana chu Krista Abrahama thlah ngei chuan a hneh a. Lalthutthleng pawh Davida lalthutthleng aia sangin a rawn hung ngei a ni, a tih theih. A pathumnaah chuan a thlah a hnam tin an thawvenna tur chu a ni a. Krista-ah bawk a ni. Abrahama thlah Krista-ah chuan hnam tin an thawveng ta. Hetiang hi a nih avangin Abrahama hnena thutiamte chu Krista-ah vek a thleng famkim kan ti thei ang. Hebrai miten beiseina famkim an hmuh tur pawh Krista bawk hi a nih a rinawm. Chang sawmparukah He changah hian Pathianin a aia ropui chhechhamna hming chhal chhal tur a neih loh zia tih lan nan mihring ten kan aia ropui te chhala chhia kan chham thin dan a sawi chhuak a ni. Tin chhechham ring leh uar em em tu te hnenah Pathianin chhe chhia a chham angin a sawi a ni. Chang 17 naah Pathianin chhechhama a thu a tih tawpna chhan chu a thu a sut mai mai dawn lo a ni tih tih fiah nan a ni a. Tin chang 18 ah hian he a Mizo tawng hi man thiam har deuh hlek a, a awmzia a chiang meuh lo ni berin a lang. Hetiang hi a thuin a tum chu ni awm a ni. Pathian chu dawt sawi thei a nih loh zia tilangtu thil pahnih avang hian Kristian chak lo deuh pawhin an hmaa beiseina dah chu chelin chakna an hmu thei a ni, tiin King James Version in a sawi ang hian a chiangin a lang e. Pathian dawthei a nih loh zia tilangtu thil pahnih a tih te chu a thutiam leh chhechham chu a ni a, chu chuan kan hmalam beiseina mi a neih tir a. Pathianin thu min tiam a, amah chu dawthei lo a ni bawk si a. Chu mihriate chuan an hmaa Pathian thil tiamte chu an beisei tlat thin a. Pathian rinawmna chu anmahni tichaktu chu a ni thin. An beisei chu a awm ngei tih leh an chang ngei dawn tih a tiamtu rinawmna avang chuan an hrefiah a ni. Hebrai bung 11 chang khat. Chang sawmpakuana. Hetah hian beiseina chang sawmpariatin kan hmaa a tih kha Krista a nih zia a tar lang a. Thawnkhat Timothea bung khat chang khat ah amah chu Kristiante nunna thir chak ai a ni a, a rinawm hle a ni. Hetah hian thir chak ai lawngputen Thil an hlauh thli an hlauh changa tuipuia an thlak, limawnga tlain lawng leh a chhung a chuangte a ti thlamuanga lawng a chelh nghet nen Krista a rinawmna in Krista rinawmna in ringtute a thlamuanna a tehkhin a ni. Lawnga thir chak ai an thlak chu limawng a thlen loh pawhin tui ah pawh ni se, chu chuanin a lawng che tur kha a chelh nghet a. Chutiang chiah chuan Krista rinawmna in ringtute a chelh a, a thlamuan a, chu nen chuan a tehkhin a ni. Puanzar a lut a, heta puanzar a tih hi hmun thianghlim a sawina a ni. Puithiam niin puithiamte kum tina an luhna puanzar phen chhung hmun thianghlimah pawh chuan a lut a. A luhna puanzar chhung erawh chu lea puithiamte luhna hlimthla ang chu a ni lo va, a tak vanram hmun thianghlim tak takah chuan a ni zawk. Chutianga kan rinna kawng engkim hlen chhuaktu Beiseina thir chak ai kan innghahna chu a ni, a ti a ni. Chang sawmhnihnaah chuan, Chutah chuan, a ti a, heta chutah chuan a tih hi puanzar chhung hmun thianghlim bawk kha a ni. Isua Melkisedeka awm dan anga. a lut ta a. Melkisedeka awm dan anga chu hmun thianghlimah chuan Isua Melkisedeka awm dan anga puithiam tawp ni nei chuang lo, puithiam lal ber ni reng mai chu kan hmahruaituah a lut ta a ni, a ti a ni. Hmahruaituah tih hian chu hmun thianghlimah chuan kan luh ve ngei tur thu a ti lang a ni. Melkisedeka anga tih thu hi bung sarihah chipchiar zawkin kan zir leh dawn a ni. Eng pawh ni sela, hmun thianghlim ah chuan puithiam niin a lut ta a, a ti a. Chuta a luhnaah chuan keini pawh kan la lut ngei dawn a, chu Lal Isua luhna hmun thianghlim chu Pathian hnen vanram chu a ni a. Chumia lut tur a Isua ringtu apiang te chu chi thir chak ai Lal Isua Krista kan harsatna min pui thei thlipui thlemna thlipui a lo kal pawha kan thlamuanpui tura chu chelh turin nghet taka chelh tlat turin min hriattir a ni. Lalpana thu mal min sawmsak rawh se. Amen.